man lai hian mei chenau pang pakhat kel chongi hi oma ram lama na thok thei alani lo wangin anu le pa te chuan in lama anawon om tir thina nikhat chu kel chongi nu le pa hi an fe dona pon an thlen chuan anu chuan kel chong mai lo chum ro ati a kel chongi chuan nau lo chum ro ati ni in a ria a anu hne na chuan nau za ati a anu chuan mai ati a kel chongi chuan nau a ati le a anu chuan a shelo der nia ringin a liam san ta ni angkal liam nu chuan kel chongi chuan nau lo chumang che an ti emo ti a anau chu ti lumatum ta a sumle sukala a anau hne na chuan chemte suma hian ilu kha hanrol te ati a anau chuan a ka u ka du lo min deng palang ati a kel chongi chuan ka deng lovang che hanrol te ati tlata a u in tina lo tura a in tiama wang chuan alu chu hanrola chu vele kel chongi chuan anau chu denga a deng hluma a chum ta tak tak maya tlaya chuan anu le pa te fe an lo honga in an thlen chuan kel chongi hne na kel chong khongi nau an ti a kel chongi chuan a hlau thong ta em maya chan ngai na po she manglova thenom te siale en a han ti ringota ma se reide nuwa po alo hong thei ta si lo anu chuan kel chong inau chu khoya nge avaron ho harve ati le a kel chong I chuan ti ngai na shelova tu ya choi thinga phur chumi khami chu ti in chuan lam dang dang a siam ta ringot mai ani lo sul ho an thlen kim vek nuwa po alo ho thei ta si lova an mangang ta le maya nakina chuan anu chuan ani le kel chong imai chum chu han thur te a han ti a kel chong I chuan a han thura anau lu chu han thur ta maya anu chuan thin ur takin hei chui nau lu ni mo ati a kel chong I chuan ni love ma na ka pu saka lu ni ati a anu chuan adang han thur le a hei po inau bana ni lom ni ti in kel chong I chu han zot le a kel chong I chuan ni love ma na ka pu saka bana ni ti in a chang le a ma se anu le pa te chuan anawa chumani ti an ria a an thin rim em maya anu chuan enga tinge mai lo chum turin ka ti che a inawi lo chum mai ti in thin rim takin kel chong I chu hawa kel chong I chuan nau lo chum roi ti mi ka ti a o I ti ni kha ti in anu chu han chang ve a chutia anawa lo tha ta ka wang chuan apa chu thin rim em maya kel chong I chu hlap ta shrep maya ni atu ka chuan in chunga vai lo phau turin apa in kel chong I chu a lang chowa a phau zo chuan apa chuan a hlang thadu ta lo kel chong I chu mangang em maya kanu min hlang tharo kapa min hlang tharo ti ina nge na anni la chuan inawi chum aya kan hlang thlalawang che ti khan om reng ro an ti sana an hlang thadu lo ani nakina chuan kel chong I chu amang ang ta em maya ti ngai na po shelowa chung lama han ena puwana I shui shual te ron thlak la kalo wai chho ve na nge ti in wana om puwana chu shui thlak turin angen taringot mai ani chu vele puwana chuan a shui shual chu a ron thlak thladel del tamaya kel chong I chuan lo man chata wana a wai chho ta dai mai ani puwana chuan thuam thatin reng thi te ngun te kebun chi te le ban bun chi te kormoi te alo in bel tira ei tur tui nai chi sang alo pe boka chu tianga moi taka in thuam chung chuan voi khat chu anin chunga bok khan a zuk tum thale a kebun le ban bun chu ari cheng maya anu le pa te chuan tunge kan in chunga tum chu an ti a kel chong I chuan in fadu lo kel chong I ti in a changa chu vele anu le pa te chun tlan chuaka an han en nak chuan
kel chongi chu alo moi em maya anu le pa te chu an thil tia khan anin chira khai mami kan du che kan ngai che karon lang thang che ti in lan thla kan han tuma ma se kel chongi chuan lan thla ka anu le pa te ne na om chu alo du hau to lova van lama chuan thrui bok chuan a uai chho le ta ni anu le pa te chuan mami kan ngai che kan du che lo kir le ro ti in an aw vak vaka ma se kel chongi chu chuka tum to lo vana chuan a chho zela nuam takin a om hlen ta ani an tia lom kol hok le nau pang man lai hian khopak hata hian u nau mei che pani hin oma an u nau chuan anin kom ngei em a angkal na pianga anin zui chot thina ni nikhat chu a u jok chu ralinan mana khothlang lama angkal pui ta dai maya ram hnuai ngo cha taka an lu puya chuta chuan an da a an kal san ta dai maya mei che nau pang chu mangang em a trap tamaya nakina chuan kol hok rual hi an lo thloka an hnuai zona nau pang trapri chun hria a pakhat chuan thian te u ngai thla te u chu nau pang mang ang trapri chuin hria em ati a thian te chuan an han ngai thla a ani tak chu ho u izu tan puyang u an ti a leilama chuan an thlok thla ta sup maya nau pang bul an juk thlen chuan mei che nau pang te chuan a hlau hle maya an ni chuan mami lau reng su kan chan don che lom kan zinga itel ve don nia an ti a kol hok ho chuan an thlamul pakhat theu an phoya an vua sakta a an vua zo chuan an han thlo chin tira a thlok ve theina a ala thlok thui thei hau lo maya an mul pakhat theu an han tho khom le a an vua nu chuan an han thlo tir chin le a tha takin a thlok ve thei ta a ti chuan an zinga atel ve a an thlo na pianga chuan a thlok ve ta zela nakina chuan kho chak lam hoin an thlok koi chowa a thlok ma sa ho chu mei chanau pangte kho chunga chuan an thlok kwal lai to a mei chanau pang ero kha chu a chau deuh thina wangin a thlok chak thei lova a hnung lama a thian theng khat ten an choma a nau lung leng mang ang chuan ang kho chunga kol hok thlok sup chu a u omna an hriat lo heti hian a zota ka chungi kol vajuan jang ka u le thirual nan mulo mo ti in kol hok ho chuan ti hian anon changa a mu chu kan mule kol thlang ro na kole ka thai ri riau an ti a chuta pol dang anon thlok le a anau chuan a zo na ngai chuan a lo zot le a anni po chuan a mami te chan dan ngai bok chuan an lo chang ve a nakina chuan a u te pol chu anon thlok thleng ve ta a anau chuan a zo dan ngain a lo zot le a u chuan anau o hriat chuan a thian te hne na chuan ngoi te u keizong ka nau o ka hretlat mai ka kalsan theilo ti in anau omna chuan a juk thlok thlata a thian te chuan enge ni ta ti in an juk thlok thla ve a anavin a u han mu le chuan alom em a ka u min kalsan reng to su o ati a u chu ko a u chuan a khongai em a thian te hne na chuan ka nau hian min ngai si a min kalsan mai ta che u ati a thian te chuan kan zinga hruai veila ni mai lom an ti a u chuan kan tlang ban sui tura thui si a tuipui chunga sui anga ya ala nau pangbok si a atlin velovang ati ma se a thian te chuan kalsan an hre em an thla le multe chu anau tan chuan an phoya an pe ve le ta ti chuan anau po chu an hruai ve ta ani an tia lom